Magic show hi thilmu nong tak mei ni in magician te po hi mi te ngai san le lomron an ni thina mi pui ma magic turu tak tak te show in sum tam tak lak ro nan te an hmang thin tun la ya po hian heng magician te hi lanar ve tho ma sela man lai de khol thiam na tlema an la man war ma de pe khan chuan an en nom hi mi pui hian an hlut le thina tun tuma hian magician an magic show laia van doina to ka boral ta te kanin ho dona heng magician ho tan hi chuan second khat lek thil ti sual pal po hi an nu na ngong thil ani chang om fo thin Jeff Rayburn magic show a thilar tak pakhat chu bawm chung vel tanga tal chhuah hi ani a hemi awang hian an nun na ngei po din mun hlawm taka an da fo thina Jeff Rayburn po hi chu tiang zinga mi chu ni in ani hian akut le akia kol bun chungin luya thlak ani a chutarang chuan ta chu atuma heng magic hi ani hian ama po in lo ti to thinin swimming pool vela te po ani hian alo perform to thina tunjuma an thlak na hun hi Wanana Lake Indiana huna ani in lui thuk ang rang tak mai ani boka he thil tia hian a hlotlin tak lo awang hian July ni sari kum sanga sakwa samriat le pali khan tuya hian tlalum ta ani hi magic show thin tia alar ai ma in magic show laia tuya tlalum ti in alar zui ta vial zok bok janaka banaya ke magic show a boi thlak lai pakhat chu mi te hian a hlo om po le an lomin an nga event emo ti tur ani chang om fo thina mak sak le dangdai ni du na hian mi te ati boi chang om fo bok janaka banaya ke po hi chu tiang mi chu ni in ani hian David Blake a record lo siam to ni ruk chung nung chunga in phum chu khum tumin tran anata a ani hian David Blake a ti dan chu enton du mi alawin manro le oxygen level po chu a hmang mi alawa a hel nuai ta thunga darkar sari le chan ve fit so ma thu ka an phum nu chuan ani hian atlin tangang lewa a bol zuita ani hi hai chuale ni in a thi thu hi an di chiang ta a information vela po an puang hal ta bok ani Raydon Joseph Gilbert Rayson Dira Genesta Min mai chu roi den hi magician lar tak mai ni hin ani hian bong nutep trin kan ti ang chi chunga in thunin hun tiam chunga chuk lein ni pui atilim thina he trick minga hian milk can escape trick ti a phuasak ani a bong nutep trin atanga chu ti na ani berang chu ni ma sela hemitum hian he trick atana a man tur trin hi kalkunga an phurna hian tlemin lo so khuar de chu alo ni a achevel hi a munom thinin mi pui te po hian an lom le thina he kum sumnga pangami hi nidang ang bukin Volvart Theatre he Wizard of Wonder anti hian a trickman thiam so turin ain bu sai le a hetiang thi le damkar trick thil fel lo hlek po apoi em to na hian he warwang hian nidanga achu thin dan ang chuan a chuak le thei ta tlat lo maya chu abuk na trin chu a chuan abu ral zui ta a bong na trin chunga an tui da chuan atla hlum ani ber mai ome PC Sarkar achang hi chuan an magic trick wang ni mi alawin an van duai wang hrimhrima boral ta te po hi an lo om ve tho poka tunami PC Sarkar po hi circus vela magic show thin hlotling tak mai ani a mi pui te po in an lomin mu nom an ti hle thina van duai thlak tak mai in January ni ruk kumsang kha chakwa samsari le pakhat khan ama solar tak wonders and amazement ti chu ani hian a perform le a he show abu saina mun hi asai kawa hosaido Japan rama ni in stay sa hian heart attack anei thut maya a hmuna hian a boral zui ta ngal ani atira phei chuan a magic trick emo lo te pol te po an oma entu te po hi an thil hai hlom hle ani he magician turu tak mai su no hi anun zel theina na fapa chuan a hnung ron zui na iron o chhole ta a PC Sarkar Junior ti ni in ani po hi magician lar le hlotling tak aron zui ta ani John Miller magic kovela chuan bala brigadia hriatlar ani thina ani po hian trick sang te nein Brazil rama magic show an buas saina ama trick lar tak mai volatility of the craft anti chu ani hian athiam thar nge boka
ani hian mai al mangin he trick hi aso thina he tricka hian a top nan gas bag man ngain chu a kharna na ti pu thin ani a nima sela van tuai thak tak main voi kha chu he trick tho hi a perform lain chutia trick vel chu anti kol lai chuan a hun ma in a gas bag chu alo pok da thut maya miller le assistant chu stage a chuan an kang chu ani zui ta boka hemi tum hian an pahnih hian an na an chan ve a magic trick ti thin chuan a bum let ve ta zok ani the black wizard silai mu lo man hi magic trick lar tak pakhat nei ani ve a nima sela ti sual pal ani ero chuan apoi thui thei viau thunga engkim ani dan tur ang thlap zela a om thin angaya akal sual vai chuan tuna madam zelensky ang hian thina thlen tu ani thin ani zelensky hian silai mu lo man thin chu trick a nein ani hian hun sang ate aso thina nima sela voi khat chu silai mu alo man tum chu ka fu pal anta a ani hi ni nu vela aboral zui ta ngal bok ani he so hi mi pui te po hian an hlutin en tu po anga thei hle a kumsang azega somni le pahni kha mi pui te mu chak chu ani hian thlentir non le in hemitum hian silai pakhat mai ne lewin silai paruk atangin heng silai mu te hi lo man atum ta a he so atana an man thin silai te hi amu thuntel ani ngai lawa a zen chau thun thin ni in amu aya hian wax bullet anti chu an mang thina hemi tuma silai paruk an man zinga pakhat chuan silai mu tak mai an lo thuna zelensky chu apuma tak mai ka fu ani a abola zuita ani Joseph W Barnes kan ngai san te nung zuya anti ang ti ve duna hi mishing zia pakhat ani ve a hepa Joseph W Barnes po hian ami ngai san Houdini a ti angin anung chungin aim phum tir ve ta a Houdini a ti angin fit thuma thu ka chuan leile cement kg ni somsari vel zeta rit moya chuan ani hi an phum ta a hemi tum hian ani hi ain buat sai thale a abo rok mo tur zat le kuang chunga om rei thei zat tur te pa uluk taka chut sa vek ani a nima sela Joseph hian angai tu atel ha ulo chu an dana kuang rit dol zo chin hi ani a leile cement rit tak mai achunga an han chun ta ka chuan a kuang chuan dol zo lawin achim nan ta a anhoya Joseph W Barnes mu po chu zu chilin ani hi anung chungin zu phum ta ngal ani ama phum du te chuan chutia leitla niam an han hu chuan an hai ta fata nima sela chantlak a om zui ta lo ani Charles Rowan Aming lema Charles the Mysterious an phu sakhi jacket chunga tanga chuak thei ming thang ani a ani hian a kutli ake chu jacket chunga da in ama chu chain vel da in an phur da thina tatang chuan atal chuak da thin ani kumsanga zakwa somthum ni in athiam thil a sona hetian jacket a bok hian phur hlom le ani a midang ang bokin motor chu chak takin alama chuan a ron tlan le ta a nidanga motor chil ma a chuak man thin kha tun tuma hi chuna chuak man datlat lo maya car dar kar khata kilometer samsari pani ve zeta chakaron tlan chuan aron chil ta a ti chuan chaw sa chu aborol zui ta a ani po hian a thil nuam ti ber chu a thi pui ta ti ra kan sei sual om lo e Tommy Cooper hi magician lar tak mai ni in kumsom poruk chung vel zet chu miten athil ti hi an lo hlimpui to thina ani hian trick sang te nein henga thiam thil te hi TV lama te po live a pek chhuat thin ani a April ni som panga kumsang kha chakwa samret le pali kha ni in an magic show te live a ti chu mek ani lion Cooper chu ni khoshelawin a thluthut meya mi pui te chuan a trick emo ti in an lo nui dar boka ani na taka chuan Cooper hian heart attack anei thut mai alo ni a so bo sai tu te chuan Cooper chu boy som ngalin aza zela commercial break te an hanti ang lopa nima sela he commercial break hi azo fel me chuan Cooper hi alo boral zui mander to ani Dr. Vivian Hensky hi Australia rama dentist pakhat ani a ani hi no pangai na tak mai ni in no pang han fiama han ti hlimvel hi nuam ati hle thina
no pang ho po hian ani hi an ngai na hle a no pang ho ma chuan trick te ani hian a so thina he thil trick so a hian chimte te chu adol der ver thina ani na taka chuan dol loin a korbana chuan a thun thlathin zawk hi ani a nima sela van duai thlak tak mai in ni khat chu ama fa pam hma nge ya chu trick bok chu ani hian a so le a hemi tum hian a korbana thun loin chimte chu ani hian a dol thlat mai a ani hi ang zau si a chemte chu a thona do ta tak mai lalutin damdo in pan pui ngal ni ma sela ani hi boral ta tho ani ole kha kha tuntuma magician an magic so la ya boral ta te an ni a into chunga lom thu kan so ye